Nimin lamah khan Facebook-a thu post pakhat Central YMA Office tuikhuah tlangah kut inthlakna chungchangah kha kan post a. Tichuan hei hi a side B lampang hriat theih la ni chiah lo mahse comment te kan han en kual vel a. Chutah chuanin thu beng verh tak mai mit la tak mai te kan han hmu chhunzawm a chu chu hei hi ni a a comment tute pawh hi kan han tak lang mai ang a thil pawi em em a ni lem lo bawk a. Hei he thil hi a serious hle mai. Hriat chian tumin kum puan lam pawh ka be pawp nghal a, kum puan secretary hmasa pawh rintea Google atanga ka zawn chhuah chawp ka bia a, ani chuan an term a zawh tawh thu tha takin min hrilh a, secretary thar number min pe a, secretary thar ka hmelhriat sa zawk mah mah ka be leh a, chutiang mai mai ka ngaithla peih lo tiin min lo chhang a, hruaitu thar leh hlui an inthlau dawn riau mai rawn ti a, chu chu. Hei hi a tak tak ni turah han ngai bawk ila patling pumpa in dawt mu hlum hluk chu an comment bik lo tur a ngai la heta tang pawh hianin thil chu a rin a hlelh awm viau mai a a central yma ah kum puan thar ah khanin eng nge ni kha ruihhlo nasa zawk a do kha ania chuanin hemi hi kan lo la hriat loh takin a thlenna homestay ah khanin number 4 zuar kha an awm nia rinhlelh a nia an rinhlelh ber kha lo awm leh hman tawh si lo a lo chhuak leh hman tawh si vangin. Khami hmuna awm zawng zawng kha an khawm ta tawp a, office an hruai chho a, tichuan zawhna te an han zawt a, tuna kan tlangval kan buaina taka pawh hi a thianpa a homestay nei tupa thianpa niin a lang a, tichuan a thianpa te inah a va leng ve aw homestay in hmunah a va leng kha a khawm zingah tel ve kha ni mai a, lo la en lo tan kan sawi fiah zuai zuai nghat a, chuan an han dawp vel a phone te engkim an en sak vek a, an zawt viau bawk a, rinhlelh tur chuti lutuk in an hre lem lo a hnuah a phone thlalak a. A awm ve lai thlalak an hmuh khan hei hi i dam lo vem ni a i awm vel em ni tia a tam daih tawh tiin a lo chhang a chu chu a han chhang a concern lo em mai a khang te kha chu a tia an chhang vel kha kut an tuar a chho vel kha a ni a ni a eh hei a thianpa pawh hian hei chu thianpa ni lo leng turin ka sawm a tih te pawn a sawi tih te comment ah te kan zawng zawng kan tar lang hman lo ang chutiang te pawh chu a ti viau hnuah a insawi fiah viau rinhlelhna tur a awm thlawt tawh loh hnuah pawh. Tinkhan zawh tur dang kha phone te check in gallery zawng zawng te check in tiang khan an zawng kual vel an zawt kual vel ta kha a ni ta a ni chu chu kut inthlakna thlen tan tirna a ni a hei facebook lama lar tak mai Zairamthanga pawh kan hre mai thei a facebook khawih thin chuan FIR pawh thei lut mah la i khin tur chu CYMA a nih miau avangin Zoram khawvelah thiam i chan ka ring lo inveng YMA pawhin an hnawt chhuak duh hial mai thei che a ni rawn ti a ani chu beidawng nghal khawp mai. Thil nih phung, thil kal phung thin dan. Chuan helai mi pakhatin hei hi Sunday a ka passenger te tawn kha nih chuan a zia lo khawp mai. A sawi dan phei kha chuan pawisa fai sing khat niin ka hria a sawi dan khan kan call te pawh an la a tia khang sum an laksak te pawh khan pe let leh turah ngai phawt ta ila. Yma chu ka kan support tlang teh meuh kan support tlang theuh mahse a chang hi chuan thenkhat vang hian an hmai hi a bal leh zauh thin a rawn ti a. Tichuan ngaihdan dang daih nei hi an rawn awm ve a ni. Ngaihdan dang daih nei vawi thum teh meuh mai comment a reply na pawhin reply zawk chak a hei hi nei a ngaihdan hi dang thei khawp mai a bible thu ziak dik theih dan em em hi chu mi mi hmang hreh chuan thil thalo chu thil thalo chu hmuin a biak thin a mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a tuar phah thin a ti a duty in hei awm vel te i nei ni maw a rawn ti a a chhang tu hian a dam daih tawh min hruai chhan nen concern lo em mai tih hi chu an lo a punch line ber niin a lang a vuak tir miah lova haw thei reng ni chu ni lang mawle i chhan dan hi dik lo a ni a rawn ti a. Tin chu mai ni lovin yma duty chu ni ta zawk la zawhna an zawh i chhan ang chiah khan an chhan hunah chu i hrethiam mai ang. In ka ring deuh, in leng sat lei ni vangin i chanchin pawh an ziak lut ve lo leh nghal a, tha takin an dawng sawng che a nangmah zawkin i invuak tir a nih ber in a lang tih te a comment pathumna chuan mi attention draw i tum viau a, thuziah pawh i thiamin a hmun a awm ve lo pawh. In rilru mithlai in a awm dan tur kan lo hmu thiam ve ruak. I thuzia atanga lang chiang deuh ta chu tha takin in leng satliah i nih avangin midang ang pawhin an treat lo che a. I lo awm ve vang erawh chuan eng emaw thil awm thei palh an tiin an chik zui tho che a nih hmel a. Awm ve leh vei em ti ni tia an zawh che kha nia mawle mahse rei deuh tawh ka dam tawh e ti mai te chuan an va lo tawp ang che. An hruai chhan che nen a concern lo lutuk ti rilru chungin a dam daih tawh han tih kher kha chu a hmun a hmunin A hmuna in hun tawn leh zan lama CUMA Zawlbuk boruak thlirin i cho chhuak ve rim rim a ang riau rawn ti a. Hei hemi rawn comment tu hian i duty lampang hi tlemin a rawn support deuh a. A chhan dan dik leh dik lo ai mah chuan thil kan hriat fuh loh chu kut an thlak a, tun thlengin hei a la na riau mai a tih tur khawp a kut an thlak lai zawk kha fuh lo lai ania. Lo hnek ve chu ni sen chuan thu han aw i lo hnek ve bawk a nih chu mawle an khawih hma chuan engati nge i lo hnek hmasak i hnek te chuan an hnek let mai ang che chu ti chu ni sen chuan a awm a. Amaherawh chu i chhan dan chu a ngeiawm ve em a ni chu tih vanga tlem a sil awng khawp a kut inthlak a kha khalai zawk kha nia kan tuna kan case zawk hi chu a hrethiam chiah lo niin a lang a hemi hian. Emaw yma lampang hi an tan ve deuh te pawh a ni maithei zawk mai na, tanna chhan tur a nei pawh a ni maithei. Chuan zawng zawng aimah chuan helai comment hmasa ber ih an secretary ka phone a chutiang ah mai mai ka ngaithla peih lo tiin min lo chhang a tih hi patling a pumpa hetiang a inchhana hi hei hian ngaihtuah te thui riau mai a, he thil hi a ruk tein a kal dawn emaw tih lain amarawh chutiang thil hi a thlen leh deuh fo vang hian thlen leh deuh zeuh thin avang hian hei hi chu a boruak han tih reh mai hi. A fuin ka hre lova, ah FIR te che FIR te chen te FIR ngawt te hi thil mihring a zirah hianin a dawih theih khawp mai a, tin awmzia hi awm vak lem lo thei khawp mai a. Amaherawh chu a mihring a mimal an hriat chian chuan a uaime ang zawng ni lovin a mimal anga FIR a han theih loh te pawh hi a effective deuh mai thei le, ka hre lo le. Thu dik taka hi mi sawi chhawn sawi chhawn deuh vek hi nia. Ah a hmunah hian cctv te pawh an dan tia cctv pawh la tha niin an sawi te an tia chuvang chuan chung te pawh chu en let te pawh a tha viau mai engpawh ni se social media tianga boruak an awm an awm hian tun hma pawn han boruak han reh mai tur social media boruak a rawn alh avanga mi a tawp thleng a boruak alh chho a a kaikuang thleng a chhui chhuah ta te lo chhui chhuah ta te a lo awm deuh feuh avangin keini pawn tiang hian kan ti a ni a. A duty te lam pawh hi kan va dem viau pawh ni chuang lova ih a lehlam pang side chauh hi kan hriat theih avangin a lehlam pang side hi an rawn insawi fiah leh hunah chuan te pawh chu kan ti chhuak leh thung a, chuvang chuan mi tam takin kan ngaithla thiam thin lova ih kan tihchhuah lampang side a kha tan ta viau in kan inngai thin a, a source kan neih awm chhun a nih kha chuan ka lampang kha kan tihchhuah ngai thin a, tun tumah pawh hian a lehlam pang side hi a source hi kan hmu mawlh mawlh mai a, a insawi fiahna lampang ang ho hi kan la hre lem lo a. Chutiang khatiang chu a nih zawk kha mawle tia an rawn sawi hunah te chuan chungte pawh chu rang takin kan ti chhuak ve leng a. Chu atang chuanin ih thil thlen dana kha chiang zawk leh ngaihruat theiin kan hre thei dawn a ni. Amaherawh chu kut han inthlak a sil awng zan hnih khat hnuah pawh ka la sil awng khawp mai tih tur khawp a kut inthlak nan chuanin a va ho deuh bawk mawle khan ti. Chhan dan ngaihawm deuh te chu han inben deuh fawk ang te maw tukhuma han inben deuh Riak deuh lalh ang chi te heng te hi chu a awm ve viau ka ti mahse Shillong khawp khawpa kut inthlak nan chuanin ih a chi vak lo ni dan hian a phal lo ve bawk a kut inthlak ringawt hi chung te thleng chuanin ngaihtuahna ti thui a eng lek haw leh a side dang zel kan lo ngaichang dawn nia tin mipui te pawh min lo ngaihchan sak zel tur khan ka han ngen bawk chu a ni e.